Aw hei vawiin ni engzah nge kha ka bawihte hei hmeltha te i lo kal a Sangni 25 November ni 13 maw fair kan ti tawp tep tawh ni lai thawh tan ni a ni a hei hmeltha te i ni a umm a ni hi kan fair apiang a min lo ti hlu tu a ni a lo bye bye ve reng reng teh i va lo kal tlai ve a a ni chu i fel hrim hrim aw hei Pu Pawlte hian eng nge a zawrh pa ui thin aw pangpar pangpar dawrah kaikuang te pa ui thin te aw aw chuan eng nge khi khi bakkhate mi bakkhate lengser ah pasi maw nghate rep te chi hrang hrang a zuar tel a ni Pu Pawlte hian. U tha hlang a rep ania. Aw aw he khai. A thianghlim tawp bawk a. Thianghlim bawk si aw. Thianghlim zia chu. A chang a awm lo kan lei tawh aw. Umm e khai a chang a awm lo nih chu. Hlim pawl thang a a hlim bawk a a pawl hi a hming thang bawk a ni. I hming awmzia hi Pu Pawlte min lo hrilh lawk teh. A a thuthlung leh ruih ang chu. Aw thuthlung e. Enge i hming awmzia lawk sin. Hlimna neitu chu Isua Krista a nia. Chu Isua Krista ina khawvel laka a kohhranna te chu Paul an nia maw? Khawvel pawl ni tawh lo maw? Hlimna neitu Isua Krista pawl hriat rengna chhinchhiahna tana chu chu an la tlang thang zel dawn a, a ram a la zau zel ang tih ang. Deuh khan I hming chuan awmzia nei thui hle a ni maw? Chu chu hlim pawl tha. Chuvangin Hnehtu ropui Isua Krista kha a tirin a ram te mahse a ram a zau zel dawn a. Chu Krista Lalram chu a ram a nuam a, hlimna huang a nia. Chumi chhinchhiahna atan chuan hlim pawl thangah a lo ni ta a ni. Chuan engtinge ko ko cheu se i duh ber? Ko che sei duh ber mi. Ka hming tluan khan a tha ber a. Hlim pawl thang han tih lul kha maw i duh. Hlim pawl thang han tih khanin pawl te ah han tih chu a Mizo tawng takah chuan han in ko duat na a ni leh sia. A pawl kha a te thlawt si lo a maw kha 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 a pawl a pawl kha a te lo va. A pawl lian lutuk a nia Isua Krista Lalram pawl hi maw. Pawltea kan ni leh tlat tho sia. Khawvel mahse ti zawng hian sawi ila khawvel ngaiah chuan a pawl kha a te ta. Mahse lei leh van huap zo Lalram thu ni vang khan a pawl a te lo a ni tih lai khan sawi. Chuti chuan nih leh keimah bik hian hlim pawl thang ka ti ziah ang che aw ni le. Ti ziah rawh. I hua nge? Haw lovang. Haw lovang maw? Hei hi hlim pawl thang a Pawlte tih kha a duh lo aw Pawlte nih a duh lo va. Hlim pawl thanga a ni a, hlimna ni ropui chu eng zan tiang hi kawl rawnah a liam tih ang deuh khan a hlim em em mai a, a pawl hi Lalpa Kohhran pawl te an nih vangin chuan a hming kha engtinge ka tih ang chuai ni nei lo maw a tham ral dawn lo ih a la thang aw a ram a zau zel ang a la thang mawi zel dawn aw kan lawm lutuk e lo inhralh teuh rawh aw. Vawiin ah sing thum vel i pha ang em? E, sing thum em em chu ka pha lo deuh ang. E, a nih chu. I pha leh vat tur ah ngai ang aw. Nia. Chuan heti lai hian petunia double hlawrh hlawrh hi a awm a. Umm a double chi a ni a hei hi. Chuan heti laiah pawh hianin a colour hi a pawl vat vat hi a awm bawk a hei petunia double te an ni a saron pawh ka lo hralh ve nual ta ka nei tam tawh lo va min lo dawr tu te zawng zawng in chungah lawmthu ka sawi a ni aw tichuan mums hi kan lo ti lang ang aw ka mums neih ho hi bucket mums ho chi hei hi ahh entir nan. Tunah hian tawng khat vela ahh buk a ni ta a ni hei aw hei tawng khat vela buk a ni a a rawn par chuan kan hlam dawn deuh thawiin a par dawn nia chhan chu a buk lutuk ta a ni maw mums kha chi hrang hrang buk tha deuh deuh mai ka nei a hei bucket mums ang chi aw hei chuan tunah hian thlalak a mawi chiah tiraw sir umm hei hi mums kan la neih a lo thleng thar te an ni ta a tin petunia petunia. chi hrang hrang a awm bawk a umm petunia ka neih kha in lo hre lo hlauh ang e hei umm chuan ka hling sial hlawrh hlawrh kha a la awm bawk a chuan Christmas par phei hi chu sawi lo a leng a ni a umm glitters hei mawi em em mai a chuan petunia hi chi hrang hrang kan ngah em em mai a mahse in lo hmanhmawh loh chuan petunia tiak hi vang a nia keimah deuh chauh hian ka neih vangin maw umm. Tichuan heti lamah hianin umm hei hi tetei dawr a ni a plants indoor indoor plants monstera lian pui pui heng te engzah nge kha tete wow va tlawm ve sanghnih zanga lian pui pui a awm a a lo kal rawh u city park ah hian aw. Tha deuh deuh lak tur a awm a hetah hian b d dawr a awm bawk a. Aw mi zawng zawng lo kal turin han sawm lawk teh b d engtik thlengin nge fair hi a awm dawn zingah dar engzat nge hawn. Zing dar kua atangin a nia chuanin inrinni ah chuan dar sarih vel atangin kan tho hmang a mahse kan tho hman kan tho hman loh chuan ai tlai hret a ni. Aw chuan tlai lamah dar engzat thleng nge hawn? Tlai lam chu thimhlim a ni mai. Aw awle kan lawm e. Aw tun atangin kan sel engkim hi hei a tam vel vek a. Aw. Kha kha lei rawh thingkung mawi mawi a nih kha lo thlan rawh kha u baby te kha va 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 englo rawh a hmel a tha nia. Baby hi maw lan a hlau thei rap thlak tlan chhe char char zel umm a mawi hlawm em em mai a tihian aw zik sen te eng nge i rawn en dawn. Ka thil a duh zawng a awm lo geranium a duh saw lai sawn sawmi saron atangin hetah christmas par thleng ka ka si duh zawng awm em ka lo sel dawn chuan i lo ven rawh aw chuan hei hi aw tunah hianin umm fair kan nei mek a ni. Inhup kher suh i lar lutuk a. Tichuan hei fair kan la nei mup mup mai a, mipui min dawr te pawh hi an lo kal ve reng a kan ri nak nak reng a bawk a umm. Heti lai hian angkachak dawr kan nei bawk a angkachak angkachak hetah hian angkachak dawr chi hrang ah zungbun te chuan bracelet te ngun chi hrang hrang a mawi em em mai a locket va nalh ve a locket kha tiraw Peng beh chi hrang awr aw a eng eng lo lo zawng in tah hian hei ti zawng hian a mawi em em mai a luh luh hlawl ah khanin kawt lai khan an lo zuar in lo kal ang a in lo lei dawn nia kei pawh ka lei a ka mawipui em em mai ni aw thi nalh deuh deuh thi te beng beh te locket te zungbun te chi hrang hrang ngun te a awm aw umm. Eee khaih a van nuam em kan pangpar dawr hi a chikim lutuk a umm lei tha te pot te ceramic ah mastic te pramuk te aw eee khaih a van nuam em aw bye bye rawh umm mipui pawh an tam khawp mai rin ai takin. Min lo dawrtute zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi a, kan fair hi zing dar kua atangin tlai thim thleng hian kan awm thin aw tichuan. Min lo dawr turin mipui te kan sawm vek cho a ni. Tichuan he lamah hian China doll te, fiddles te, Azora te, Cobra farm te, Aglaonema zet zet te chuan umm enge ni khah parlour palm tih te calathea syngonium ahh chuan peace lily te umm e hei mask par an van lei mawi em em ve engzat ding in lei a hei hi. Mawi tawp a mawi lutuk a mawi lutuk a nung tha sia maw in fel lutuk kan lawm e aw min lo dawr a umm aw hei tlai lampang vlog hi a nalh duh a ka tia amaherawh chu ni tlem ni ke hi a lo awm a ni zung hi maw chuvang chuan duhthusam in a nalh lo a ni umm ekhai heti lamah hian hling mawi em em saron te. A van mawi hlawm em em ve. Matluang hi eng nge i ei a tawn tawn a thingpui hang aw eee khai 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 kan van nei mawi hlawm tak em. Tichuan. Helaiah hian Lalnui Saron Lalnu aw Lalnui chhak chhuak Saron Lalnu a ni a Saron chi hrang hrang vih nun vih nun zaman te te tam tawk a nei a nih chu aw awm leh tur thlengin hetah hian beautician atanga pangpar zuara inlet a awm bawk a aw. November December thla fer hi chuan Christmas par hi a ni tawp mai ni Mapui lo bye bye leh rawh leh chhung te enah aw i inhralh tha em Kan inhralh ve nual e e i fel em a inhralh teuh ang zeuh zeuh chuan a nih leh palm hi maw Hei hi hemi palm chi hi mi aw zasarih aw zasarih tawp a ni leh hei hi engzah hei hi engzah man nge chi hi chu chu ni ta se aw a ni maw aw chu chu cheng sawmnga man maw va tha ve e a ni hei a chi. A chi a nih chu aw hei. Kan ti dawn nia Mapui aw. Aw. E e e. E awle awle. Hei nangma tah vek mama spar hi a va tha ve. Tichuan hei Christmas parah chuan duhthusam in kan nei ngah a chuan helaiah hianin Marin hei hi eng nge hming ei pharh hlai nalh deuh hi Marin hei engzat nge a van mawi em em Lalnuhma cheng sang ngam a ni eng nge hming. A buai a nih saw buai awle aw hetlai hian ka subscriber khawi vel nge in awm kha bawngkawn i van fel em em hei bawngkawn a ka subscriber a ni a i van min lo en ziah maw lo bye bye ve hrim hrim la e khai i lo kal a kan lawm lutuk aw nia kan lawm lutuk e ti hianin hei pangpar chi hrang hrang kha kha zathum Hlimpawl thang tih lo chuan a duh lo a. A sen dang khu maw ngawr aw. Hei za hei hi za sarih. a bawr teh mai nia. Engtin? Aw a par te chu rawn chuai ve maw mahse a par chuai kha kan pai a rawn chawr leh zel mai a maw. Par chhung a par ve char char zel mai hei. Aw lo dawr teh. Aw kha hei hi mi rawng tun ami tak hi. Aw aw zathum kha kha. Chuan a var hlang khu awm bawk a khu zathum man. E a that chu hei min dawr dawn a ai i lang lo i lang lo i pawi pawisa chiah a lang aw hei ka hralh ta hlauh mai pu pawl pu pawl te hian min lo kir sak anga thla ka la laklawh sia aw hei ek hei pu pawl te pawh hianin. Saron nalh deuh deuh ni hei taitaw law a va tha veng zam ang nge ui tha lutuk hei taitaw lian tawk mai zanga ti hei tah hian pu pawl te hian pawisa eng lo aw. Petunia nih kha in duh em a single ang chi aw petunia. Aw aw sawmhnih man nih kha. Umm hetiang chiang hi ni mai. Kha kha za sawmnga a par double chi aw par double hlawrh hlawrh chi nih hi. Hian nitin an rawn par a maw a par sat hi. An lo lei an lo la ve zel a ti hian an rawn par reng mai a ni chuan petunia tho a double a nih kha hei ti hian mipui te min lo dawr thin tu te chungah khan lawmthu kan sawi a fair hi naktuk hi zir tawp a nia inrinni thleng a ni a hei naktuk atangin kan sale tan dawn a min lo dawr turin. Mi zawng zawng kha kan sawm cho ni aw. Enge min duh le? En rawh u. Aw in ang chiah. Kha kha maw ih hnah tawp a ni mai. A mawi lutuk ni sa ah chuan a sen chur a maw mahse hei kan thutna hi a daihlim se hrem a rawn hring tan a nih chu. Ni sa an haw lo ta maw? Ei. Khami par tak kha min lak sak lo la, sample a nia khalai sample kha. Aw khami rawng ang kha. Tunge video rawn siam kha. Thiante sial em em an lo kal a ni. I va eng tawh ve. Heng ho a buk ho hi sangkhat zanga nia chuan helai hi zathum sawmnga khalai a par ho kha zasarih chuan helai hi sangkhat zahnih a inang lo vek chuan zahnih man te te hi a awm bawk a aw aw hei multiflora heng ho hi hetiang te ah hian an rawn par vek ang heng ho hi maw nia khang ho kha zahnih man te te a nih kha aw sih zel a nih kha sih zel. Mums na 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 chu ka nei nalh asin hei a takin i rawn hmu ngei a tiraw ti hian a mawi tawp a ni maw i lo en thin maw i rawn fel em em. Oi khutianga buk thei dawn chuan a te hi ka duh ve em engtin nge niang hemi te hi maw a vai khanin pasarih awm a zangain lah la mai lo. A chutiang vak vak ngai lo ka ti pung ve mai ang a. E pathum zan hi khan la lan mai lo. Aw a lian lo lo hi la rawh a hlawk zawk. Zanga man hi maw a in tam hleih e en rawh en rawh a in hei a in tam hleih tawp a maw umm zanga in la rawh ka tia nia inang vek aw. A in an lo na chhan chu ni a hmuh loh vang. A chawr tha leh tha lo te hi awm ve maw? Lianpui kha sang kha zahnin a pek theih. Oi pathum zahnin la rawh a za sawm nga tih vel kha lai pathum zahnih khan la rawh. Pu Bawlte polythene a teh deuh i nei em ka polythene a lian lutuk a. Nia. Ai. Rose eng kha maw. Zanga aw pawi lo tah khan min lo khung lawk teh. Engti mai tih? Aw nung hma hei min dawr leh dawn e. I lang veng chu in min lo thlir ve ziah a hmeltha tih lan te hi a chak awm ve lawm. Pu pawl te lo dawng mai teh khawngaihin ka video a lak lawh lawk sin. Aw bye bye rawh. Aw kan veng te aw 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 in fel lutuk e. In va rawn bazar tlai ve office in bang a ni maw? E duhzawng te an nei em hei ka seat a ni e khulai tang hian heti lai thleng hian aw office bang min lo ah a thenin min lo dawr a hei a lawmawm khawp mai aw ka buai nawk nawk khawp mai aw min lo thlir tu te. Zavaiin mang tha vek ule.